Pu hmuna chengpui kawmna hun kan nei leh ta e. He khai a ngaihnawm leh dawn e. Sakei pathum a kah chanchin ropui khawp mai tun tum chu ngaihnawm pawh ngaihnawm tur a ngai ang. An tawnhriat min rawn chawp chhuah sak thin hi lawm awm e. Tun nei lo ngaithla ang. Aw le pu hmun tuna kan han hriat leh chak chu i ram chhuahna ah emaw hmun hrang hranga eng elo i tihna ah pawh ni sela nun uluk loh pawizia nangma tawn hriat atang khan min rawn hrilh leh teh kan ti ni. Umm a mak khawp mai a, nun uluk lohna rah pawizia mai hi a a chang tam pawl tak hi ka niang a te ka tia keimah hian ka nun hi ka uluk lo em em a tichuan zan khat chu mumang ka nei ta ka mumangah hian i nun i uluk lova meizial i zuk hi i thlah lo a nih chuan I upat hnuah i cancer ang. Ti hian puan var sin hian min rawn hrilh a, ka han biak dawn chuan a bo ta daih mai a, ka ngaih kha tha lo khawp mai a. Tichuan e khai, engpawh ni se he thil hi chu ngaihzam mai mai chi chu a ni lovang a, i meizial zuk a hi sim lo a nih chuan I nun hi uluk lo a, i sim lo a nih chuan i upat hnuai cancer ang, cancer in i bawr i thi ang min han tih kha ka vawiin hun hman thleng hian ka ngaihtuahna hian a awm a tichuan meizial zuk te pawh chu ka heh hle a, meizial hi zial zu mi ka nia, first star ringawt pawh hi ka vawi engzat phur nge ka zuk tawh ang Ka tia chutiang khawpa first star te hi zu tam ka nia. Chuvang chuan a lehlamah chuan ka sim loh chuanin ka thawhah te kha a awm tan dawn tlat hian ka hria a ni tak e ka ti a. Chak em em thil chu ni mahse ka han kalsan ta a. Tichuan a lehlamah chuan a hnuah chuan ka lo chak ve leh deuh hlek si a, Ka han pak leh thin a, chutah chuan ka rilru ah khan ka mumang kha a rawn lang leh thin atang chuan nun uluk a, ka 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 rilru a keimah kha ka nun kha ka fimkhur a, ka awm loh ka eng loh loh chuan ka thih ni thlen hma khan natna hriawm tak tuarin ka hun kha ka hmang ve chho dawn a ni tih kha ka hriat avangin chu chu point khatna ka nun ka uluk loh na tur atana thil lo awm a kha keimah khan ka sim a ngai ta a. Chuan vawikhat chu Luangmual khung Lunglei hmunah te khuan retailer ah ka tang a, kum ruk lai retailer in ka awm a, chunglai chuan Ka nun hi ka uluk lo khawp mai a, a lehlamah chuan ka fimkhur lo va, ka nun kha ka uluk lo em em mai a. A, khati khan sawi tawngin retailer-a buhfai chuang bang, mipuiin an lak loh chuang bang te te kha kudam bulah te khuan, Luangmual kudam bulah khuanin Retailer-in in luahin hun kha ka hmang a ni a. Chungah chuan a bul maiah khan buhfai kha stock-in tikhan kan dah a, a lehlamah chuan tikhan hun kha ka han hmang chho a. A lehlamah chuan khang laite pawh khan sawi tawngin a buhfai te kha a hralh hi a nuam khawp mai a, a ti khan a buhfai lei duh lah kha a an tam a buhfai to lai apiang mai khan a black a hralh tur hi ka nei thei khawp mai si a, ka nun kha e a lehlamah chuan a mak deuh mai chu e Kohhran mi Pathian ka tlangval lai atanga mi piang thar Pathian hriatna thinlung nei reng tura inbuatsaih reng kha ka nih lai khan khatiang khawvel thil sum leh pai khan ka rilru kha mi hliam thui ta viau mai a, mawi leh mawi lo pawh thluk loh hun kha keimah khan ka nei ta tlat mai ni. Chuan caring bill te pawh kha kan han la a, Tichuan, mipui hmingin caring bill te pawh kha kan han siam lo thei lo a, mahse, kan bill siam te pawh kha mipui kha thleng kim ta mang thin lo va, mahni khanin engemaw zat kha Nun kha kan lo fimkhur lo, kan lo uluk lo ta. Khang harsatna te te khan ka nun kha mi vaw let a. Chung sum leh pai kan han neih te chuan harsatna ruamah min khalh lut leh ta tlat mai a. Khatiangah khan sum leh pai te pawh hi thianghlim taka hmuhna atanga neih te hi a van lo hlu awm e aw a, kei hi ka nun hi ka uluk lo em mai a, helai kawngah hian ka accident tlat mai a ka ti a. Chuvangin zaina ka thu han ngaithla tute tanah pawh hian kan eizawnna kawng tinrengah kan tih theih avanga thil hi tih zel te hi a tha ber lo awm mang e aw te ka ti a. Tawpah chuan an tuar let ve lo nih chuan mi vannei tak ni se la, kei chuan ka tuar let thin a. Chuvang chuan tuar let lo nun an nei a nih phei chuan inngaihtuah chian khan mamawh awm hle mai te ka ti a. Pathian mi hriat te kan nih chuan i mihring siam that nan khawdur a ngai ni tih te pawh hi a thlenna hmun te pawh awm thin tura te pawh ngai ila tha nge. Chutiang chuan nun uluk la dan chungchang thuah che keimah hian ka i i sawi tur hi a tam lutuk a. Chuvang chuan i khawtlangah hei hria engemaw te nah chengpuia te pawh ka pian murna khua pawh ni lo. Amaherawhchu Pathianin min ruat a, Helai hmunah ka pianna ka unau pakhat pawh an awm lo, ka chipui pakhat pawh an awm lo. Helaiah, chumi hmunah chuan Kohhran Chairman te, VCP te ni thinin hun kan hmang te hi Pathian mi ruat tih hi tun khaw hnu hian ka hriat chian avangin nun uluk taka ka hun hnahnung hi ka hman hi a tul hle in ka hria a. Chuti bawkin tuna thalai zawk anga lang te pawh an hun hnahnung a ni thei a ni tun an nuna hi. Engtik ni nge mual an liam dawn tih tuman a inhriat lo an mihringin ama hun a hre si lo a ti Pathian thu chuan. Chuvang chuan kan hun hre si lo a kan awm lai hian keini lo upa tawh deuh ang te ringawt a hi Kan fimkhur vek bikna tur pawh kha a awm chuang lo, fimkhur vek kha thalai naupang a thleng hian kan nun hi kan uluk loh chuan pawi hle mai tih hun hi kan nei thei a ni. Chuvang chuan ka nun kan uk loh, ka uluk lohna avanga harsatna ka tawh hi sawi sen pawh ni hian ka hre lo a. Chuvang chuan Kawng hrang hrangin chumi piah lamah pawh chuan khawtlang hruaitute kan han nihna zawnah te pawh a sawi tawh angin a mite tana malsawmna leh mite tana a hnemhnanna awm tura kan inbuatsaih a kan nun kan uluk loh hian chuan tunah phei chuan a dik chiah chuan nun uluk loh hi chu VC te pawh hianin an tling nawn duh lo khawp mai a. Chuan ram hruaitu te pawh hian nun uluk lo deuh hi chu an tla leh mai thin a. Nun uluk hi chu a va lo pawimawh awm ve aw tih te hi ka ngaihtuahna hian a awm a. Chuvangin kan nun kan uluk loh chuan nun uluk lo te tan chuan vanram kai pawh hi thil harsa a ni dawn a ni. Chuvang chuan nun uluk mi tak mi te tanah zel hian a kawng hi a awm ni pawhin a lang a. Chuvang kan dam chhung nia ka nun ka uluk lohna rah hian keimah ngei hi mi phuar nasa in harsatna ruam a inkhalh lut a. Chuvang chuan ka nun ka uluk lohna avanga ka ṭah ngawih ngawihna te, ka rum ngawih ngawihna te, Nilenga thingbuka tawngtaia hun ka hman a, chutianga hriawm taka in lam tlaia ka pan leh hun te pawh hi a awm fo a ni. Chutiang chuan keimah pawh hian ka zir chho a ni. Chuan nun uluk lohna avanga ka hun tawnna hi tam tak a awm a, chungah chuan miten min lo hmu tleuhin chumi tak chu pawimawh em em a ka hriat chu. Kan nun kan uluk tlat chuan in thil tha tih te mi in an hmu ang a, fan an awm hunin Lalpa Pathian an chawimawi ve thei ang a ti kan Pathian thu chuan. Nun uluk mi te chuan thil tha an ti thin a, chuan thil tha tia chu thlarau bo ten an lo hria Pathian thu an thinlunga a lo luh an lo hriat hunah Lalpa Pathian pawh an chawimawi phah ve thei tur thu Pathian thuin a min hrilh te pawh hi nun uluk pawimawh zia leh nun uluk tangkai zia hian a keng hle hian ka hria a, chu nun chu keimah pawh ka inbuatsaih mekna a ni a, chuvang chuan nia thupuiah pawh nun uluk leh fimkhurna ka han dah deuh tlatna pawh chu chuan kan daivahna kawngah te pawh. Daivak a ila zawng tur te pawh thalai te lo vak a, daivak mi, sakap mi, sapel mi pawh mi tam tak thangthar ten lo la awm ang. Mizo fa te kan nih chhung chuan daivah te hi a reh tawk tak dawn chuang lo. Chungah pawh chutiang kawng lo zawh te tanah chuan nun uluk leh fimkhur takin chu kawng pawh chu an zawh loh chuan a tawpah mahni intihpalhna te, mahni silai intihpuah palh avanga leh tute emaw sahmuh a inhmuh a inkahpalhna te pawh hi a tam em em a, heng te pawh an fimkhur loh vang a ni. Chutiang avang chuan mi an nun te pawh an thih hun tho tur chu ni mah se, mi thih hun tur va chantirtu ah te khan a tan theih phah thin a. Chuvang chuan nun uluk tak maia daivak thin mite pawn hun an hman zel theihna turin daivak a hun hmang mek zel leh hmang mek te tan leh la hmang tur te tanah pawh fimkhur taka nun uluk taka hun an hman hian anmahni tan a tha dawn em a ni tih hi kan sawi tel duh bawk a ni. Umm umm. Chuan zawhna kan zawt lawk cheng a. Umm. Eh i nun uluk lo leh fimkhur lohna avanga eh sapelna ah khan harsatna i tawk ngai em tih kha hmanah khanin eh sele nen i inbeih chungchang kha vawi khat kha i sawi tawh a. Umm. Kha kha khami lo kha inbeihna i la nei em? Ah, nei em em lem lo a, amaherawh chu khang te kha chu kan sawi tawngin i fimkhurna a a awm hram hram a nun kan fimkhurna leh nun uluk han tih hian ni e, i thil inphaman leh thil hlawm khat anga sawi theih a nih laiin tlemin a kalphung hi hrang hlek a, fimkhurna leh fimkhurna han tih pawh hi nun ulukna nen hian thil amar chu nun uluk tih hi chu va thuk zawk deuh turah te pawh han ngai ila, a thlarau nun deuh rui lai te pawh awm thei a, nun Krista nun uluk han tih hian fimkhur hrim hrim a hi chu ringlotu leh Pathian hrelotu tan pawh hian nun fimkhur hrim hrim a hi chu a tha ta hrim hrim a, la piangthar lo tan pawh a tha hlei hlei tubur ah ngai ta ila. Amar chu nun uluk han tih ah pawh hian piangthar lo te tan pawh nun uluk taka mi an awm chuan piangthar inti te ai mah mite fak leh mite chawimawi hlawh ta pawh hi mi tam tak a awm thei awm e. Chulai karah chu thil in rul i rul khat ang deuh te pawhin lo kal ta se a a chheh khawm theih mai turah te pawh ngai ta ila. Amaherawh chu ramsa khatianga a sele te han tih ah te pawh khan a chhan chu khatah chuan nun uluk han tih kha a fimkhur kha a lehlamah chuan i a ngaih hun a awm ve ta a ni. Amaherawh chu nun uluk tih erawh chu kan sawi tawh angin kan nun khalaiah chuan mahni kan himna tur leh engemaw tana kan fimkhur na a ngai a, khalaiah khan kan sakah dan turah te fimkhur taka kei pawhin sele te kan kah khan vawi khat ka kut thlak a, a chak a, a chhiatpui theihna ngei tura fimkhur taka ka inbuatsaih a, ka tih kha a ngai a. Tap thufing chuan fimkhurna hian himna min thlen te tia, chutiang ang chuan a lehlamah chuan kha natna harsatna kan tawh theihna la tang khan kan fimkhurna khan min ti him thei a ni tih kha chulai dinhmunah chuan sile ka han kah te pawh khan ka kah hmasak sile khawpang te kha chu fimkhurna kha ka lo nei vak hman lo a, kan la naupang bawk a. Ka vawkpui kah mai mai a, vawk ang lek in ka ngai a, ka hlau lem si lo a. Ka hlauh lem loh na khan ka at lutuk avang khan ka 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 lawnna kung chawp khan ka thingkung chawp khan min sik thluk sak ta a. Khang te pawh kha fimkhur na fimkhur na chang te kha chu kan la hre phak lo deuh a, kan la naupang a. A lai hun erawh kha chuan thil kha nih thut thut avang khan Fimkhur takin khang te khan ti la chuan fimkhur em em in han bei la chuan min tibuai tura lakah khan ka inveng fimkhur hman lutuk. Marawh chu ka fimkhur lo vang a, a hnu erawh chuan ka fimkhurna avang khan ka him phah hlek hlek kha a awm ve ta a ni. Chuvang te pawh kha i an sawi tawngin a ka van nei han tih hian kan sawi mam leh mai thin a. Chu van neihna te pawh hi fimkhurna rah pakhat a ni deuh tho lo maw te chu ka ti a. Chuan Mi fimkhur na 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 hi chu a eng kawng pawh zawh se, kohhranah pawh, rinna kalkawngah pawh, hruaitu an nihnaah pawh helai karah chuan keimah atanga ka experience ah chuan chungte chu ka chan ve te a awm nual avangin ka fimkhur na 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 chuan A hnuah ka hlimpui ve thin a, ka nu ka u na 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 chuan a hnuah mite lakah mite chawimawina leh mite fakna pawh ka hlawh phah bawk thin a ni tih te ka hriatna tam tak a awm ve a. Chu chu khalai karah chuan ramsa chungchanga fimkhur leh khur lohna a kha chu ni e. Chuti takin kha kha chu A hnuah hian chuan tunah te phei hian chuan kan peih ta lo a, fimkhur a vak leh ta ila chuan a ka fimkhur khawp ang. Chutiang khawp chuan fimkhurna pawimawhna hi ka hmu chhuak a, chulai kara chu a hun tawngtu apiang te tana erawh chuan a tangkai khawp ang e. Chuan maw sakei hi kap tawh niin an sawi che a, hei hi engtin nge i kah dan chanchin vel kha enge harsatna i te in tawk em tih te kha kan zawt leh duh luk che. Tawk lem lo e, ka intawng fuh a, tikhan entir nan ka intawn fuhna ah khan ka inkap a, kan kap thlu nghal hlauh a, tikhan engmah harsatna awm lo khan tikhan pakhat chu thingkungah a lo awm a, thingawnah chungte pawh chu ka kap a, tla tawp mai a tikhan a huata point takah harsatna awm lem lo. Aw, engzah ngei kah tawh sakei hi? Pathum chu ni lo mi aw. E khai, sakei puitling pangngai mi? Aw, lian ve riau te a awm. E khai, va pui ve. Pathum meuh han kah chu, pathum meuh kap tu chu harsa ve riau dawn ni maw? Chuan e khan an hriat leh chak chu sanghal hliam nen khan inbei tawh khan an hria chu a kha kha engtin nge i rintawn dan nangmah fimkhur loh vang nge nianga i che sual ve hrim hrim tih te kha min hrilh teh. Hmm. A, sanghal chu ka fimkhur loh vang pawh ni lo a. Ka hun tawngin a zir lo a. A pik lutuk avangin pholeng pik karah a nih avangin amaherawh chu ka ngum ka khelah hian mit mitaia a ngo hian mahse lut thuk lo a. A chhan chu ka silai kha mi rawn nawrna lam Kha, ka chhak lam atangin mi rawn nawr thlak avangin ka hma lam hawi zawngin silai ka lo keng si a. Khawleng karah a pawh zung zung theih si la silai kha. Mi rawn nawr tur tih hre mai a ka silai kha ka hawl chat zo si la pholeng kha. Engmah min dip buaitute chu awm lo ni se chuan ka hawl kual hman anga mah kha ka kap hman tho ang a. Mahse ka silai kha Pikarah Phuleng kung tam tak karah khan ka hma zawn atanga rawn tlan a ni si lo a. Hnung lam atang rawn tlan maw? Ka chhak lam atangin a rawn tlan thla si a, hma lam hawiin silai ka keng phei si a. Amaherawh chuan tlang thla chu min han khawng deuh chawrh a, a mar chu rawn let chho leh tak erawh kha chu ka lo in ring hman ve a, ka silai kha ka hma zawn takah khan rawn let chho vangin Mi rawn thlen hma khan ka lo kak hman a. Mahrawh chu ka hmaah khan ka ka chum pha reng ka hma tlu a. Nal chang a nia lian deuh mai. A tluk chiah chuan a lu ka chum ka chum pha. Engtin nge pikah te i luh chilh ngam reng reng le? A, pikah ka in um lut lak lo a. Ui ka hruai a, ka ui khan a bauh a, ka ui kha tum duh tawh si lo, keimah kha min tum tlat mai a, ka ui ka rin lutuk deuh ah khan ka test sual phah lek lek deuh a. Aw, ai i ka han luh chil reh reh chu i huai sar hrim hrim. A ka at huai mai mai lawm. A silai kaw hmawr an tan ngam phawt chuan hlauh hi ka nei lo reng reng a, ka ring lutuk a silai hi. Mahse rin ang khan lo ni vek thin bik si lo a, harsatna kan tawh phah leh thin a, silai hi ka ring khawp a, a hma lam an tan ngam phawt chuan ka tia ka hlau lo, engmah hi ka hlau lo ramsa hi. Chhun zan zan hi engah ka hlau lo zan ah hian ka hlauhna ram hi ka thleng pha lo. Chutiang chuan puk karah pawh thing karah pawh riak mai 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 la engmah ka hlau ngai lo. Ramhuai lampang rammi pakhat mah hlauh ka nei lo thlahrang tiang reng hi ka hmu ve thei lo. Hmuh te hi ka duh a ka hlau ngai lo. Tiang chuan hun hi ka hmang a. Ani chuan pasal tha pasal tha tura Pathian a duh ang che. Nia hun harsa tak i tawk chho a. Chuti chung pawh chuan Pathian a veng che a. Tin hmana ka inkawmna khan i sawi tawh a, Sele nena i inbeihna rapthlak deuh te kha i sawi tawh a. Chuan sangha lena a tai hrep che a, i thih tep te i sawi tawh bawk a. Chuan savawm nena inbeih thu tunah a insawi leh bawk a. Hun harsa leh hlauhawm deuh deuh a i ding nasa em em a. Chuti chung chuan Pathianin a hruai che a, a veng tlat che a. Heng kohhran enkawl tur te, khawtlang enkawl tur te hian a lo ruat bik che nih dawn hi ka ka ti rilru ta deuh. A mak ka tia keimah pawh hian ni e. Mak ka tia Pathianin ka ka dam chhung nia ka chanvo tur min lo ruat dan hi a mak hle mai a ka tia. Chuan chulai kar chuan vawiin thleng a nun uluk takin kal ila, vawiina ka hun thleng hian Pathian tan pawh ka tangkai zia tur te ka ingaihtuah a, ka nun ka ruk lohna avanga harsatna ka tawh te hi ka rum vawng vawng ni, ka tah ni, ka lungngaih ni, ka retheih ni, ka pal tam em em a. Amaherawhchu ih Pathianin Chu tak chu a mi hruaina leh mi awmpuina hi min chantir ni hian ka hria a. Chuvang chuan hei tunah te pawh ti hian engmah lo mai kan nia, a rethei te kan ni tihian kan awm ve a, kan ei ve tawk tawk a amaherawh chu a lehlamah chuan tun hunah chuan mite tana malsawmna nih theihna tur hi ka nun kaih a testimony an tam tak ka nei. Amaherawh chu kan puang hlei thei lo va, harsa a zawk a, chung chu keimah hian chuan a lehkhabu a chhuah tlak hial zawk hi ka nei ka ti a. Chutiang anga a lehkhabu a bu hial a chhuah tlak Mizoram tan hian tangkai phak anga ka ti hial a. Heti inkawm ngawtah chuan thil hi tunlaiah A inti pah te engkim mai hi thil ni hian a a kal tam tawh a. Chung leh lamah chuan umm. A zawng a zah khan harsa ve bawk sia maw? Umm umm aw ni e ha Zainah hei a ke karah a ka chanchin te a mite ngaihthlak tur tan ten atan te kan han pho chhuak leh chu nia. A engmah kan ni lo a, amaherawhchu mite tan malsawmna te a lo ni a, mite nun inbih nan te an lo hman ve theih mial nan tiin mahni intih mualphona te pawh ka han tarlang a. A lehlamah chuan tehkhin thua ka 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 ang anga tia Pathian thua kan hmu ang deuhin mite tana malsawmna tur tha tur a nih chuan mahni nun te pawh inphawrh mualpho a, Ni lohna deuh hlek te pawh kan thusawi a famkim nan leh a funkhawm felfai nan te pawha mahni chanchin lo deuh hlek te pawh han belh hlek na lai te pawh ka nei mai thei a. A lehlamah chuan hleprukna bawlhhlawh te pawh kan kal lutuk lo mai thei mahse kan kal ve na chin tlem te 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 pawh hun hmasa kan lo nei ve tawhna ten kan nun min tihchhiatna te ka han tarlan te, kawng hrang hrang kan han tarlan te kha ngaithlatu ten kan chhunzawm thiam theih nan a tawp ka han khar phawt ange. Aw, awle awle, a lawmawm lutuk e. Inkawm nawn tha tak mai pek a lawm lutuk e. Awle, keipawh ka lawm e.